Doordarshan Aizawl thlirtute in zavaiin chibai kan buk a che u. Tun tum thu leh hlahuangah chuan Mizo tawng hman dik chungchang sawiin Mizo tawngina hma a sawn theihna tura nasa taka beitu Pu Isaac Zoliana biang biakna hun kan hmang dawn a ni a, a ni kawmna hun kan nei thei tur hi kan ngai hlu hle a, thlirtute pawhin a ngaihnawm in tih a hun hlawkthlak tak a nih kan beisei a ni. A hmasain ka bu ka pu chibai le. Chibai le. Aw, zawhna bul channa atan i pian leh murna te min hrilh la, tunah khawi vengah nge in khawsak mek tih te min han hrilh thei ang em? Aw, i ka pianna khua tak chu tlangpui khi Misialhawk bul khi a ni a. Ka pa hi zirtirtu a nih avangin Re khua atanga an sawn chho a nia. Tah chuan kan unau hi chu kan piang vek a. Tichuan ka pa hi Sazuka 45 November ni nga thi hnu khan mahni khawngai Regah chuan kan chhuk thla leh ta vek a. Tichuan Regah chuan kan awm ta char char a. Sikul te pawh Regah chuan kan kal a. Mara chu High School i kan hun naupan lai chuan Mizoram-ah pakhat chauh kha a awm avangin I high school te chu kan kal thei lo a, hmeithai fa kan nih avang khan mahni tawk tawkin mahni in lamah hian lehkha hi ka chhiar reng a, i private in matric te kha exam ka duh a, chuvang chuanin i loah thlamah hianin matric zirlai bu chu ka dah a, ruah sur chang apiangin ka chhiar a, chuan ka matric zirlai bu kha chu a ung vek a, a tawpah Khan matric ka exam ve ta, ka ting ve ta, chu chu i ka kal ve theih nia high school ni khat mah ka kal lo va, i matric ka pass hnu erawh chuan hei Aizawl college hi an din tan tir khan ka in admit ve mai mai a, chuan PUC te chu chutah chuan ka pass a, a BA erawh kha chu Pachhunga college ah e Honours kha an la nei lo avangin Aizawl College hian Pachhung College ah hian ka insawn san ta a. Tah chuanin BA Honours kha ka zir ka zir zo a. Chumi chuan zirtirtu te ka tang a middle school ah. Tichuan B.Ed te pawh ka training leh ta. Tichuan ih Sangzikua sawm eh Sangni 13 khan pension in ka chhuak ta a ni. Aw, tunah khawi veng ang inkhawsak mek? Tunah chuan Mission Veng Kawl Thei huanah khuan eh Kan awm a ni ka fate nen. Aw aw a nih chu. Hei tunah hian Mizo tawng chungchang kan han sawi dun dawn a ni a. Mizo tawng kan tih tak ber Lusei tawng leh Mizo hnahthlak tawng te hi eng angin nge i ngaih? A, Mizo kan inti vek mai a. A, Mara chu kan tawng hi a inang vek lo va, a inang zul a. A Lusei tawng kan tih tak ber Mizo tawng kan tih tak hi Lusei tawng Duhlian tawng kan ti a, hei a hmangtu kha kan tam ber ta. Mar tawng te, i Mara tawng te, eh i tawng hrang hrang Lai tawng te pawh a awm a, Paite tawng te pawh a awm a, heng hi Mizo hnahthlak vek khan lo ni ta. He tawng hrang hrang an awm a, inlaichinna an nei vek a. I Mara chu tuna Lai Mizo tawng kan tih tak ber Lusei tawng hi i hmangtu kan tam avanga Mizo tawng kan tih tak ber chu a ni a, mahse hnam dang khang Paite te Hmar te ho tawng te pawh kha Mizo tawng chu ni vek mai i a inlaichin vek mai. Aw aw. A nih chu a nih chuan Lusei tawng hi Mizo tawng kan tih tak ber hi chu a lo ni ta ni maw tawrh? Aw ni ta ber mai ang chu. Aw aw. I Mizo tih hi kan nihna A la rei vak lo a sang, BC sangkhat velah khan China ram e hmar thlanga Khangpa hova lal ram an din khan Zo tiin an lo sawi tawi China ho chuan. Tin, an ziak dan kha ZO chang an ziak a chuan YO ten an ziak a, chu chu Zo tih hming kan ziak a kan hmuh namasak ber chu a ni a. Mi kan telna hi chu e hetah Kawl ram kan lo chho a tuna Mizoram a kan lo luh thlak hnu te pawh hian ni mai thei a, a ni tak leh thla a kum kha hriat a harsa tawh viau va. Chulai vel chuan chuan chulai chuan BC sanghnih, BC zahnih vel bawr vel a ni chu i Mizo mi an telna chhan chu maw? Aw aw. Hei Mizo tawng i zir chianna ah hian a chang chuan Mizo tawng hi kal sual ni ang ten in chhui lut thin a, engtik atangin nge Mizo tawng hi a kal sual leh aw? Mizo tawng hi a kalsual tanna chu Pu Buanga missionary te pahnih khan Mizo AOB te min rawn siam sak ta. Chah chuanin leh Mizo tawng khan ziak leh chhiar te min han siam sak tan a, Bible te an let tan a, hla te an let tan ta a. Amaherawhchu Pu Buanga te. AOB min siam sak kha a famkim lo deuh a, Zosap Thara, Edwin Rowland an tih khan eng hi a siam belh a, eng hi a siam belh atang khan a lo famkim ta khawp mai a. Pu Buanga kha tawng lam thiam mi, thiam hma mi a nia. Kum thum leh ka dam chhung khan Mizo tawng kha la khawm char char a zir a, a tichuan dictionary a siam ta Pu Buanga dictionary kan tih tak ber mai hi a ni a. Tah hian Mizo tawng thumal hrang hrang te kha an hrilhfiah ta sap tawngin chuan Mizo sap tawng a Mizo tawng an hrilhfiah kha a dik lo tam tak mai kha a lo awm a. Chu chu Pu Buanga ka ti nge maw Mizo tawng hi kal sual vak vak mai le? Eng vang nge, engtin nge, tute vang nge tih te kha ka chhui ta. Pu Buanga dictionary a bul atangin, thuhmahruai atangin pakhat mah bang lovin, tlar khat mah bang lovin i muang changin ka zir chhuak vek a ni. A dik lo nia ka hriat kha a hnuai leh kha tui senin ka ziak zel a. Tin, Ni a dik leh dik lo ka hriat lo te pawh a awm a, chung te pawh chuan hnuai khan ka rin ta zel a, chuan a tih dikna kha ka ziak ta vak mai a vawi khat chu, mahse chu chu a ka lehkhabu ziak dang kha min ti buang chak dawnin ka hria, ka dah leh ta a. Pu Buanga'n Mizo tawng, Sap tawnga a lehlin a kha Dictionary a siam a kha missionary lo kal zel te khan dik vek angin an zir ta a ni. A dik leh dik lo kha a tam lutuk si a, aw an hre hrang tawh si lo a, tin kha bak kha Mizo tawng zirna a awm bawk si lo a an tan chuan. Tichuan a dik leh dik lo kha an zir ta, a dik leh dik lo an hriat hmang khan Bible leh milehlin sak a, hla milehlin sak a, nitin zirlaibu te min siam sak a. Keini chuan sap tih kha chu dik em em turin kan ring a, kan ngai, kan ngaisang a. Mahse, tun hnuah hian han bel chian hian a lo dik lo nasa ta lutuk mai si tih kha e ka hmu chhuak ta a ni. Midang chuan dik an tih an chhui ve lo pawh a ni maithei a, chhui ka la hre lo va. Kei chu Mizo tawng kha ka chhui ka chhui a, a dik lohna chhan a bul leh bal hmuh chhuah tum a, e chhui chhui kha ka nia vangin ka hmu chhuak ta nia maw? Umm a nih leh chung Mizo tawng dik lo te chu hei tunah Mizo Language Development Board te pawh a rawn chhuak tawh ta a, heng ho hian an siam tha thei ni ring em? A siam tha thei mai thei a, e kei kei anga an hriat ve chuan kei anga an hriat hi pawimawh dawn a ni. Hei kei lo chu hemi Johnson College a Mizo tawng Professor Lalrammuai Ngente pawh hi kei ang deuh tho mai hian i a lehkha chanchinbu te chhuah ve thin a. I kei kha chuan chu ka ka hmuh chhuah kha ti hian lehkhabu te ka ziak ta, Pathian min pek Mizo tawng tih ten ka ziak ta tah hian Bible leh hla Mizo tawng Pu Buanga'n a lo tih dik loh sap missionary lo kal zel tena an hman sual atanga hla an phuah an lehlin a dik lo nasat ziatah hian ka pho chhuak ta a. Tunah hianin Synod Executive Committee member te pawh a copy ka sem ta vek a ni. Chu Pu Buanga dictionary kha Art and Culture Department khanin Mizoram sorkar hnuaiah khan Kum 1934 April-a a tih chhuah kha kum 1975 khan a ngai ngai khan an chhu chhuak leh ta si a, siam that na chang kha an la hre lo tihna nge ni ta ang kha lai bawr kha han sawi fiah leh ta che. A dik leh dik lo kha an chhut vak lo a ni ka ring a maw? Kha ti lai hotute khan Pu Si Lai Tanga hote khan niin ka hria a, tin Jian Chatterjee khan Director School Education Director nupui ho khan nia ni Bengali nu kha chuan a hre chuang tak tak lo a, i kei anga chhut a chhiar chhuak tap a nih loh chuan an hre kha ring lo a, mithiam pui pui ka nghah mai College leh University te pawh zirtir tu an tam a, mahse an chhiar ve loh chuan an hre bikin ka ring lo a, hei hei te pawh hi tlem te dik lo ka rawn lak chhuah a nia. TAE an tia Pu Buang hian Tei a tihna nge Tei a tihna nge in pawh ka hre lo a, a hrilhfiahna chu myself, thyself, yourself, himself, herself, itself, them, ourselves, yourselves, themselves a ti a ni. Heng te hi a ngaihna awm lo reng reng a ni. Tin, chi seh tih te pawh kha hrilhfehna chu to eat salt a ti mai a. Chi seh kha to eat salt, chi seh tih kha chi ei tihna anga a ngai a ni. Keini Mizo chuan Aizawlah kan kal a, enge i han ti, chi se ka han lam ania kan tih khan chi kan lei kher lo. Naupang thawmhnaw te pawh ania, naupang lehkhabu te pawh ania anga chhungkaw mamawh kan lei kha chi se lei kan ti ania. Pu Buanga chuan chi ei a ti a, heng te pawh hi dik lo fut thla hual a ni. Chuvang chuan a hre miah lo tan chuan e chi se chu chi ei tiin a lo ni hi tih khan an hre dawn ta a ni. Chutiang chuanin E, dik lo kha phek tinah chuan a awm tila a dik lo mai thei a, a ka thai sen nasa mai a ni. Hemi ti duk tur chuan hna fe a ngai a ni. Aw aw, a nih leh Pu Buanga dictionary atanga dik lo i chhui chhuah tam tak te kha ziak i ni lo vawng nge engtia han kalpui Aw, zel ka tur nge? ka vawng a, ka tih chin kha chu file a ka dah tha mai a, i tih vek ka tum a mahse umm Lehkhabu dang kha ziak ka duh si a, i mi dal dawnin ka hria, ka dah tha ta ringawt a. Tunah hianin khawmi a chhuahtu Asiatic Society Calcutta uanah khuanin an awm a, chutah an General Secretary chu hman deuh khan lehkha ka thawn nghe nghe a. Hetah hian dik lo a tam nasa si a, he lehkhabu hi i siam tha ta ngai nasa hle mai a. Tih dik dan hi ngaihtuah a tha lawm ni tih te, tunge ti dik tu tur ni ang nangmahni lam nge Mizoram sawrkhar nge Art and Culture Department lampang te hi nge ni tih te ka sawi a. Tin, Art and Culture Minister Pu Zirliana te, Art and Culture Director te pawh kha i leh a copy chu ka pe ve maw? I ka la bawh zui zel ang ka ti a, hei chu. A ni leh maw? Chumi bawhzuina pengah chuan zawhna dangah han pakai tai la, hei Mizo tawng hi thluk nei a ni ta a, Sap tawnga tonic language an tih ang hi a ni ta a. Tunlaiah hian chhangthar te hian Mizo tawng thumal lam dik tawk loh hi an ngah mai a, hei hi engtia tih chi nge ni ang? Hei hi a pawi khawp mai a, i ITI mi RL Zomawian University kan leh atang hian Mizo tawng hi A dik lo zual chak, a dik lo chak zual ta a ni, a ti a. A chuti tak phei chuan ka lo chhut lo va. Mahsela i headmaster ka nih thawh lai khan ka hnuai khan nula pakhat kha MA Mizo kha a rawn thawk ve a. Mitthi raup lam, milu lam a ti zet zet a, a ngawi teh mami, chutiang ni lo nia. Hmanlai chuan kan pi leh pu te chuan mitthi rawp lam, milu lam, salu lam an ti vek a. Lam tih nan chuang hleinem i lam tih awmzia chu sap tawng chuan festivity emaw tihna a ni mai a, i lam sawina a ni lo heng chu ka tia. Inzirtirtute university an ti nge an ti a a tia, lam tih tur an tia alawm an tia. A nga nge zawh lo mithiam pitar putar te pawh zawh tur an tam a, a lam dan te chu ka tia maw? Chuan ka sawi chui ta zel a, tunlai chuan hei chanchin thar chhiartute pawh hianin rawl thar tih hi tia hian an lam deuh fo bawk a, rawl thar a ni lo a maw? Rawl thar a nia, risang zawl a nia a rik dan kha. Pi leh pawh chuan rawl thar an ti vek, rawl thar a ni reng reng lo tih kha hei Pawimawh tak a ni bawk a. Kan Mizo tawng kha kan pi leh pu tena an lo hman anga kan hman khan kan hmang dik a ni mai. Kan duh duh a kan lo tih danglam ve kha thiang lo chin a awm a ni. Hei thawhlawm tih te thawhlawm tih ang chi te zalenna zalenna eng nge dik zawk a ingaih tih angah khan. Thawhlawm te in tia thawhlawm tia lam tan na ila rei vak lo kum hnih kum thum a nia bel chauh in ka ring a. Tu khat chu Kan sawi ho a, thawhlawm hi a phuah chawp a ni deuh zia, a khawi lam atanga lo kal emaw te hian an rawn ti deuh ni lo maw? Thawhlawm tih thin kha a ti thawhlawm ta, thawhlawm tih hi chu Mizo tawng thluk pangai ni lo an tia maw? Chutiang deuh bawk chuanin Zalenna leh zalenna tih te pawh hi tih ang chi. Zalenna tih hi lar em em a tunlai chu mi tam takin. Pu RK Thanga hian vawi khat chu tu khat chu zing tawngtai inkhawmna nu pakhat hian tawngtai thupui a va thaw a, zalenna a va ti zat zat a, Puar ke thang kha rang takin a phei ve a, rang takin Mizo tawnga zalenna awm lo, zalenna ni a va ti a. Chutiang deuh chuanin i upa deuh ve te pawh hian Mizo tawng thluk dik loh tunlaia tawng thluk dik loh lar hi chu an vei ve khawpin ka hria a, an thei ang kan thei ang ang hian maw? Chuan hei inhnialna angah te pawh hian a chang chuan lumet leh sammet tih te pawh hi ngaihdan hrang hrang hi a tam a, hetiang ah hian enge ngaihdan deuh bik te i lo nei leh em? Lumet ania sammet kan ti ngai lo a, kan duh duh a kan phuah chawp hi chu a dik vak lo a, i nupui fanau a awm a, pasal fanau chu awm lo a ni a tia RK Thangan Mizo tawngah chuan tuman pasal fanau kan ti ngai lo tun maiin kan pi leh pu te pawn an ti ngai lo. Nupui fanau chu awm a ti a, chiang deuh chuanin i kan tawng hi kan pi leh pute thluk dan kha kan hriat theih ang ang khan tian lo kal zel seng chuan Mizo tawng hi a ral mai lo vang. I kan naupan lai chuanin ka pi hian va kal tir rawh a ti thin a, va kal tir rawh kan ti thin ang hi nia, va kal tir rawh a ti thin a, a dik lutuk mai ni khang khan mahse a bo hret hret tlem tlem khan kan lam dan te hi maw? Tunhma chuan zirtirtu te pawh hi zirtir ti ringawt a nia maw? Tu hi khan belh ta, zirtir tih khan mi an zirtir tih a kawk ta, a dik khawp mai a, heng te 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 pawh hi Zir chik tur kha thahnem tak a awm tihna ni maw tawrh a? A nih leh hei tunlaiah ih an enge an zir chiang nasa ni Mizo tawng hi maw? Chung zingah chuan hei UNO te pawn Mizo tawng hi ral hlauhawm zingah khan an chhiar tel a enge i ngaihdan? Nia an tel a hei kan tan tan kan lak ve na ngai nasa khawp mai a. Kan thian pakhatin tuna Mizoram kan tih chhung ringawt a Tih hi a tawk lo a, Mizo tawng hman hi a tawk lo va, hei kan chhe vel, kan Mizo hnampui, helai Tripura ram tlang rama awm te, Assam tlang rama awm te, khutah Nagaland leh Manipur tlang rama awm ho zawng zawng te, khitah Burma rama awm ho te, hetah Paletwa, Arakan lama Mizo awm zawng zawng i mahni tawng nei, Mahse Mizo tawng tuna duhlian tawng kan tih thiam tho si. Zingah hian hlabu te, Bible te hi i pe vak vak ila, lo chhiar tam sela, Mizo tawng hi a hmangtu tam ila a ral mai lo vang. A hmangtu an tlem hianin a ral a hlauhawm a nia. A tia kha kha a dik hi ka ti lutuk a maw? Kan hlabu te kan Bible te pawh hi tiang chuan theh darh zau ta ila, anmahni tawnga kan lehlin sak te chu awm tho na a, Keimahni Lusei tawng duhlian tawnga an lo nei ve hi a tha ni hlabu te pawh hi a tia maw? Chutiang kan tih chuan UNO ina min hlauhchhawnpui deuh te hi chu i kan chhan theiin ka ring a. Tin, Mizo tunah chuan Mizoram sorkar hian Mizo Language Development Board te an han pass ta a. Tah hian rules hi An siam zo tawh nge tawh lo chu ka hre lo a, rules an siam char char a, tah hian eng ang nge rules an siam ka hre chiah lo va. Burma ramah khian Burma tawng humhaltu pawl chak deuh mai an siam a, Burma sorkar chuan thumal tawng thumal te te leh tawngkam te pawh hman phal lo tlat chin kha an nei a, chumi chu mi in a hman chuan a lehkhabu emaw chanchinbu a pawh ni thei, a lehkhabu leh a chanchinbu kha an man sak a an hal ral vek. Tikhawp chuan an tawng kha an humhal nasa a ni. Tunah chuanin chutiang chu kan nei rih loh avangin ih kan duh duhin kan sawp a, ka duh leh zalenna te kan ti a, ih A tawng a lam dana kha kan duh dun kan ti danglam mai te pawh a ni mai thei a. Tunah Mizo Language Development Board hi chak se rules te kha chutiang dang tur leh Mizo tawng dik chiah hmang tur khan tan la ta seng chuan i UNO i beisei hi chu a thleng lo in ka ring a. Tin, a chu bakah chuanin hei chu ka sawi tawh ang khan Mizo hla Zawng zawng i ti mai ang, Kristian hla chauh pawh ni lo, Kristian hla ni lo te pawh hian Mizo tawng hi a dik lo nasa lutuk ta a ni. Pat sap ho khan Mizo tawng mahse awmze nei miah lo panga. an siam chawp a, an phuan chawp a, chu chu rim takin an hmang a ni. Chu chu Engte nge ni? pakhatah chuan fo thin hi a nia. Fo thin hian awmzia nei miah lo. Fo leh thin chu a awmzia a inang deuh a ni. Thang a lo leng fo, thang a lo leng thin ti ta ila. A thin kha nge zing zawk anga fo, thang a lo leng fo tih kha nge zing anga thang a lo leng thin tih kha inhnial ta ila kan tang viau thei dawn a ni. A kawp a hman phei kha chuan awmzia nei lo reng reng. Sap tawngin let ta ila thin te fo te chu often an ti a, often often ti ta ila tih sak ta ila sap ho hi an duh miah lo, pakhat a tawk an ti mai ang. Keini pawn pakhat a tawk Fo kha maw thin emaw a tawk a ni. Chu lo chu reng fo leh reng thin hi a nia. Reng chu tawp lo tih nan ta a ni, char char a ni. Mahse reng kha awmzia kha fo leh thin hian a ti chhe vek. A hnai Lalpa hnai reng fo te an tia hla kan sa a. Lalpa chuan hnai reng e tih se dik mai tur kha fo khan a ti chhe vek. Chutiang bawk chuanin Lalpa hnai reng thin tite pawh a dik chuang lo. Pathian hi chatuan mi a nia, chatuan dei a nia. Fo leh thin hi chu chatuan dei ni ve lo. He tawngkam pahnih hi Pathian sawi hnan hman thein lo reng reng. Chu chu kan pastor theologian tam tak pawh hian Bible leh lead-tute ngei pawh hian an hre lo, an ngaihtuah chiang lo va. A, Psalm han chhiar ila Thin leh fo tam zia chu na mai lo. Heta thuthlung tharah pawh Korin te Rom te an chhiar chho ila a tam lutuk a ni. Thuthlung hlui leh aw lehlin hlui leh lilin tharah hianin zali leh sawm ka chuang ve ve an la awm a ni. Fo leh thin hi maw? A vai ah hian a vai hian paih ta vek ila Pathian chu ropui zawk mai ang a te ka ti thin a maw? I chutiang bawk chuan reng ai ang bawk khan zel pawh a intho zel thin zel fo kan tia. Lalpa hnai zel thin tih te hla kan nei ni. Zel awmzia kha thin leh fo hian a ti chhe vek. Hemi panga fo thin, zel fo zel thin, reng fo reng thin. Hemi panga hi awmze nei miah lo a ni. Mahse Bible chhiar aw tam lutuk. Hla chhiar aw tam lutuk. Awmze nei miah lo hi la Mizo Language Committee hian, Mizo Language Development Board hian rules ah hian a paihna tur an siam em kan la hre lo va. An rules hi kan la chhiar lo a maw? Heng hi kan paih vek chuan Pathian pawh hi i chatuan mi a nihna hi kan la i Puangchhuak deuh chichuang hlek kan ang puangchhuak tira dawn a ni. a ka Tunah hrethiam. chuanin a ni lo reng reng tam lutuk a maw? Aw, a nih leh hei zawhna dang leh daih kan zawt leh chiang a, sap thumal tam tak hi kan let ling ta a, bike tih te pawh Lirthei huanga va dah mai lo khan a then chuan chehpuah te an ti ta a, hei pen drive te pawh a lo awm a, vih lawr te kan ti ta. Chuan a then chuan midang lehkha chuan sap tawng thumal kha Mizo tawng anga ziah ang chi maw hei pen drive te pawh ni ta se khatia ang Mizo tawnga han ziah chi te kha a awm leh ta a, pen te pawh pen anga lak mai. Eng ang zawk hi nge tha Irene Mizo tawng tih hausak nan hian? Hei Rev. Zati Sangkhuma khan Mizo tawng formula tih bu a ziak a lehkhabu maw? Chutah a ziak ka chhiar chu a rik ang ang khan ziak ve mai ila a tha tih kha ziak a ni. Pen te pawh pen tin ziak ve mai ila Mizo a aw in maw? Chutiang deuh chuan computer te pawh KOM kom P P E U P U T A R ti mai ila ti zawng khan a sawi a, a tha khawp in ka hria kha ka chu maw kan tawng hausak ve nan. Biat kan zir lai khan Doctor Lalliani te heu huian min zirtir a Mizo tawng kha. Mizo tawnga kan seng luh vai tawng leh sap tawng ziak chhuak rawh an tia kan chhui nasa khawp mai a, kan ziak chhuak tha khawp mai a, khang te kha a lo tha mang eo ka tia, kan lo hmang hnem tawh hle mai a i sap tawng. Amaherawhchu Tuna kan sap tawng, Mizo tawng anga kan hman pawi deuh pastor ho in an hman zin viau hi chu eh tun hun tih te hi ni maw? Sap tawnga this time an tih hi tun hun an ti kher kher a, tunah hian tih mai tur kha a nia Mizo tawngah chuan. Sap tawng khan let kher kher a, a dik ta lo a, this time kha tun hun tihna chu ni ngei a sap tawng chuan, mahse Mizo tawng chuan tun a ni mai. E, a ngial anga an let tawn taila sap tawng tam tak hi Mizo tawngah chuan awmzia nei miah lo. Thangi has green fingers te ti taila. Thangi chuan kut zungtang hring a nei tia lehlin ngei ngei ngai a. Mizo tawngah chuan awmzia pakhat mah nei miah lo. Mahse Mizo tawnga awmzia chu Thangi kut a hmui, mai te, mai an te, vaimim te tu te kha a to tha lutuk a i kan tihna a ni. Kut hmui kan ti daih a ni kei chuan. Mahse sap chuan green finger a nei A literal meaning atanga kan lehlin khan thil kha a lo kal sual ta thin tihna kha aw a lo ni ta a. Siama te pawh Bible a lehling ta, a lehlin tir tu pa khanin Lalpa chu mi veng tu a ni, ka ta cham lo ang tih te pawh kha Lalpa chu ka beram pu a ni tia lehling tur khan a ti tlat mai a. Mahse a dik lo fit thlap chak a ni. Pathian kha tunge beram pawh a nei thei tura Pathian ai ropui an awm lo reng reng. Pathian beram te kan ni a maw? Tin, a letling tu hmasa te Pu Thanga, Upa Thanga te hi matric pass an nih avangin sap tawng khan thiam thui lo va, table te pawh hi dawhkan tiin a let mai a. Sap chuan table chu chaw ei an sawi na a ni a, we sit at table an tih chuan chaw kan ei tihna a ni mai a, table kha chaw ei tihna a nia, ruai tih te na pawh a ni ang a. Kha kha Pastor Zairimanan lehlin chinah chuanin mi dotute mithmuh sial mi tala fatu hlui mi kil tir a, ka no chu a liam par reng mai ni. An tia Mizo rilru chuan a fiah ta lutuk a ni. Samson mi pathumna te hi maw? Khatiang deuh khan i leh a ngai ta. Tin, sap ho khanin mai te, awar te, iwar tih te hi I i in ti ringawt ah khan ka kan ti ringawt mai khan min lo leh sak vek mai a, mahse dik ta si lo a ni. Entir nan ka chhandamtu my saviour han tih te kha Mizo tawng chuan mi chhandamtu ti ngai tlat a ni, min chhandam tlat a ni. Ka ni lo, Ruih Isua kha ka ruai lo reng reng, ka chhandamtu a ni lo. I mi chhandamtu a ni. Mi tlantu, my redeemer te pawh kha ka tlantu min tim leh linsak a, mi tlantu tih tur a ni a. Hei Bible a lin thar ei chuanin Zapa bung sawm pakua ah ka tlantu chuan nung tih ka hria tih te pawh hi mi tlantu chuan nung tih ka hria a rawn ti ta. Ka lawm khawp mai. Hei kan hun te a hmawr bawk a lo hun leh dawn ta a. Mizo tawng chungchanga sawi belh duh emaw vei zawng te neih chuan tawi teiin min han sawi zau zau leh ta che. Aw nia, ka sawi duh ber chu kan Mizo tawng Bible leh hla buah te, kan zirlai buah te, eng lehkha buah pawh mai hian i Mizo hla tih kher lo ah pawh lengzem hla te pawh nia, eng hla pawh hianin Mizo tawng dik lo tuna tlangpui tlem kan sawi tak fo thin zel fo tih vel zawng zawng te khang zawng zawng kha Paih vek thei turin leh thin zawng zawng leh fo thin zawng zawng hi Bible leh hla mi paih vek thei tura i Mizo Language Development Board hian rules a siam ngai a. Chutiang tur chuanin thawk thei tur i chak tak kan nei a ngai a. Mithiam leh inpe tak kan nei a ngai ni maw tiraw? Huaisen tak nih pawh a ngai ang. Hei Pastor te hi kan rawngbawltu nghet te an ni a, heng hian an chin lar tak mai, tam takin a kan chin ve tak mai chu Kohhran anga kan rawngbawlna te an ti a, chutah S a nia, S a nia an lehlin kha chu. Kohhran hminga kan rawngbawlna, Kohhran rawngbawlna ni reng si kha anga an ti ta lek a. Hei hi Sap tawng Mizo tawnga hman an hman lui tlat dik miah lo pawi lutuk a ni. Pastor te hi a hmang hmasatu ber te an ni a. An hman takah kha chuan Kan mi ngaihsan ber ber te ania, a kan hmang ve ta zel a, YMA anga rawngbawlna, Kohhran hmeichhia anga kan rawngbawlna te kan ti ve ta zel a, anga tih a pawi lutuk, aw pawi lutuk heng hi, aw aw Kohhran rawngbawlna, Kohhran hming, duh leh Kohhran hminga kan rawngbawlna ti se, Kohhran rawngbawlna ania, anga a ni lo, Kohhranin rawng kan bawl a, ang lek a ni lo tih kha Ngaihtuah chhuak leh se pastor te hian ka duh khawp mai. Khang zawhna hrang hrang i chhanna atang khanin Mizo tawng dik kan neih theihna tura ke i pen nasat zia te, i vei zia te a lang a. Kan inkawmna boruak pawh a nuam hle a, hun kan hmang tha hle in a hriat bawk a, thlirtute pawhin a hmuhnawm leh ngaihnawm in tih ngei kan beisei. Tun atan chuan kha tih zawng kha ni se, kan hun hman leh zel tur te pawh min lo thlir sak zel turin kan sawm a che u, kan lawm e.